Ole win video wa chuanin fraction bel le pai dan kan lo zir hawanga ol sam em me ya hi uluk da enin kan lo zir cheu don na fraction kan ti chuanin ol sam theiang bir kan soi don chuanin a chung le hnoi om khan ti ta phot me la number mo en ti nanin 1/2 lo ni ta se hi fraction chu lo ni ta ani ti chuanin fraction a chuan a chung le hnoi lo om ta a ti han kan jak me yanga ti han kan jak anga 1 hi hi numerator ani a chu a chung lampang ti na ni true hi denominator ani thung ani chu a hnuai lampang ti na mo numerator kan ti chuan a chung lampang ani a denominator kan ti chuan a hnuai lampang ti na ni ti hian numerator le denominator an lo nei ta ni fraction chuanin fraction bel le pai hi common me ya kan zir na sa kan mang na sa boka tuna hianin simple te kan han en hau chinanga chu tuna kan example number 1 a chuanin 2/3 le 1/3 lo bel don ta ila hi denominator in ang anni hi same denominator a chuanin all sum le zwal ta a LCM kha kan la don ta ani lowest common multiple kha kan la don ta a chu a denominator te ve ina an semral theite jing an semral dun theite jing a te ber kha kan la don ta ani chu 3 ve an ni awangin denominator in an sa chuanin an ma ni kha LCM a lak mak tur ani a denominator hi hetia a in ang sa a denominator te 3 ve an lo ni a ama han man hi LCM ma khan kan han la ngal top ta a khati ni chu a chung lampang hi kan bel theita ani chumo ti hang kan han bel top theita a 2 + 1 pathum mun khat pakhat mun hi pahni mo 2 + 1 kan tianga a chung lam kan belanga 3 lo chhuaka 3/3 alo chhuaka chu kan divide anga 1 lo chhuak ti hani so he fraction bela chuan 1 kan lo nei ta answer a chuan 1 kan lo mu chhuak ta a ti chu example dang kan han en le anga example dang kan han en le do na ni he example number 2 lo ni ta se heta hianin 3/4 plus 5/6 lo ni ta se hemi te pani hi lo bel don ta ila hemi te pani hi lo bel don ta ila ti chu hetia ang khe sa hi chuanin hey 4 le 6 te hianin an LCM kan zonga hemi te pani LCM dinge kan zonang kan ti chuan 4 le 6 LCM zon ta ama a kan lo soi tu ang thin kha kan han zong don ta ani chu an ma ni pani hi puntir kher ngai lo khanin engtin nge kan zonang kam ti chu an du chu an ma ni pani poi kan puntir top theya ma che kha an LCM ani lawani kan zon dan tur chu engtin nge kan soi kha helai hnoya hian han ti lo lokila 4 le 6 te hian kan tianga 2 in ti hian kan tianga heta 3 lo chhuaka nga 2 in 1 3 lo chhuaka tiro ti chuanin 3 in 1 1 alo chhuak ta ni chuan 2 2 3 hi kan punti ranga helai pani te lai 2 le helai 3 hi kan han punti ranga 2 le 3 kan han punti ranga helai pon lamaron chhuak zong hi ti chuan pathum hun ni paruk hun ni som pani alo ni ta hemi te zong aya hianin 12 kan lo da theta ni ti chuan 4 le 6 LCM chu 12 ani ti kan lo mu chhuak ta hemi te pani LCM chu 12 ani ti kan lo mu chhuak ta ti chuanin kan han punti rong kan han sim ko kal don ni chunglama han engtin nge ron chhuak don ti kan han tuna kan lo en don ni uluk dawin kan lo enang le tuna 4 hianin helai 12 hi kan va semang semin akal pheyanga 4 in 12 hi kan va semanga a sem chhuak chu 3 ani tro a sem chhuak chu 3 ani ti chuan hemi 3 lo hemi 3 a chu a sem chhuak hian a chung lampang hi kan puntir ti chuan pathum hun thum chu pakwa tiro plus kan tianga 6 hian chu tiang ang cha chuan 6 hianin 12 hi kan va semanga 6 in 12 kan sem chuan a hmun hi alo chhuak ta chu ti chuan helai 2 chhuak hian helai 5 hi kan han multiply yang panga hmun ni som ti chuan kan han belanga 19/12 alo chhuak ta ni chu kaka chia kan soi fia dan all sam me ni a simple box hi ani a tikhanin hemi fraction bel 3/4 le 5/6 bel chu 19/12 alo ni ta ni chu
this one hey example number dang kan lo en le anga example dang kan lo en le do na ni tu na chon fraction pani chaw ni lo in fraction pathum kha kan lo bel chin do na ni ta hian mo tu na hian this one hey kan example lo ni ta a hemi te hi a pathum hian kan lo bel don ta a hnuai lam pang zong ho hi a LCM kan zong anga chu LCM kan zon mu chu 20 a lo ni ta ani an pathumina an sem tlan thei de jinga number te ber a lo ni ta ni LCM chu 20 a lo ni ta a this one tu na kan ti ma sak dan ang buk khan kan ti le ang 2 in 20 hi kan semanga 10 alo chuaka khami 10 lo chuak khan achung lampang 1 hi kan punti rang chu 10 tiro chu tiang bokin 4 in 20 hi kan va sem anga 4 in 20 kan sem chuan 5 a chuaka 5 le helai 3 hi kan punti rang chu 15 this one chu tiang zelin 5 in 20 hi kan va sema 4 alo chuaka helai 4 le helai 4 hi kan punti ra 16 alo chuaka tiro this one achung lam pangchong hi kan han bel khom ta 10 le 15 le 16 bel khom chu 1 2 3 41 alo chuak ta 41 by 20 alo chuak ta ni chu kan che thiam mai am ti kha lo all sum ta e mai ta ni kha number pani bo ni se fraction pani po ni se pathum po pali po ni se all sum da win kan lo bel thei don ta ani this one fraction pai tuna kan lo en le how do na nga fraction pai kan ti chona all sum tu na kan ti da nen khan dang lam na fa ko om lo wa ai in kara pai na da top khani me ya tu na dam example pakhat kan lo ti le chin lo ka nga chu 2 by 5 le 3 by 7 lo ni ta se 2 by 5 le 3 by 7 lo ni ta se chu ti hang kan lo pai don ni a ma mi ang bok khan LCM kan zonga nga 5 le 7 te LCM kan zonga chu 5 le 7 te LCM kan zon don cho hemi te LCM chu 35 alo ni ta ani an mani pani kan pun tir top ta ani 35 alo ni ta a ti chuan khatyang kan ti dan chu angai reng 5 in 35 kan zuk sema 7 aswaka chu 7 chuak chuan achung lam hi kan pun tiranga 14 alo chuak ta ni minus kan tianga 7 in hei amun nga ani a panga mun thum som panga tiro 15 alo chuak le ta ti chuan hei 14 minus 15 alo ni ta minus 1 by 35 alo chuak ton ti na ni chu kan che thiam le je lem ti khan har salo em mani hla in kara 1 a in kara khanin plus a ya minus om ti na chau alo ni ta ani tin heda ang lawa po hianin example dang pakhat kan han en le anga example pakhat kan lo en haule do nanga 2 by 3 plus 1 by 3 minus 2 by 5 ti kan lo en haule sin do na ni ti chu he ta hianin har sat mel do in lo lang me thema si har sa don me alawa a bel dur te hi kan han bel ma sa phutanga hemi pani hi ti chuan khami kan bel chuak atang khan hi a than pa ingan pai le mai do na ni hian ol sam de win lo enang hemi pani chin hi he le he chau hi kan concentrate do na ni ti chu hemi te pani hi fraction le dan pa ngai kan han belanga denominator in ang an nei awangin common denominator ani awangin 3 kha LCM kan la top thei ta ti chuan kan a denominator te in an chwa chung lam pang kha angai angin kan la thei kan ti khamo ti chuan 3 by 3 alo chuak ta 3 by 3 chu 1 alo ni da ni hemi 1 atang hianin hei hi kan pai do na ni ti chuan chu zut lai atoi hian kan han chun chumanga 1 minus 2 by 5 kan ti to mai do na ni ti chuan hei hi kan han pai do na ni hila hang a thinge 1 chu om sia fraction ni ve to si lawa pok an lo ti mai thaya ase hi tiang ang reng a hianin hemi 1 noi a hian ta hian 1 ve tho om ang zel ani aru ka 1 omang zela khan kan ngai do na ni nakin zela po class 10 in zela yang ate po khanin in atam mai tang man na hi 1 minus r by 100 ti te kat mang common ma khanga khanin helai 1 noya hian 1 ve thau kha aru ka omanga khan ngai shin tur ani ti chuan 1 by 1 anga khan kan lo ngai ta anga ti chuan LCM kan lo la thei ta LCM chu 5 alo ni don ta ani ta hianin aru kin 1 om ve angin kan nga ya 1 le 5 te LCM chu 5 ani a helai chu ja del khira ngai lo kan ril ru in kan shema yang ti chu hei 5 LCM alo ni ta ka jan helai aru ka 1 om khan helai hi kan zuk sem ta 5 alo chuaka 5 1 chu hei le hei hi kan put di rei do na ni ti chuanin panga mun khat kan tianga panga tiro minus kan tianga 5 in 5 hi kan zuk
kan zuk sem le ta 1 alo chhuaka 1 chumi 1 vek chuanin helai 2 hi ti hang kan han pun tir ta 2 alo chhuak ta chu 3 kan pai anga hei le hei kan han pai 3 by 5 alo chhuak ta ni hei a chu dan chi khat zo kan ni ta han 3 by 5 kan han mu chhuak ta ti chuan heta hianin kan tu chuanin helai a hianin 1 hi 3 by 3 hi 1 a chok chhuak lavin ti zong po hian kan ti thei hemi 3 by 3 mang hian helai po hi direct in kan pai thei ani tiang chuan kan lo en le chinang tuna 3 by 3 minus 2 by 5 lo ti ta ila hei 3 le 5 te ka LCM kan zong le anga 15 an ni an LCM chu an pani ina an sem dun thei te zinga te ber chu 15 lo ni ta ani ti chuan 3 in 15 hi kan han sem ta mun nga alo chhuak ka panga hemi panga lo chhuak le chunglam kan han pum tira 15 alo chhuak ta ti chuan helai 5 le helai 15 kan han sem ve le 3 alo chhuak ka chumi 3 le helai 2 kan han pum tira 6 alo chhuak ka tro ti chuan 6 alo chhuak ta ti chuan hei hi 15 minus 6 chu 9 ani 9 by 15 alo chhuak ka chu kan han ti te ta 3 in kan han cancel ve ta 3 in 3 hei hi 3 in 5 3 by 5 tho alo chhuak ta he a method kha adang ta ama se answer kha chu adang reng ani ai answer kha chu ai ang reng ta ani kha cho dan je ni kan lo nei ta he tang chi chu a har sa lo em ani ti ka han chile ta ila fraction bel le pai kha chu mo ti kha kan lo ti le thin mai do na ni tu na ka soi du chu helai han kan du chuan helai 3 by 3 ang hang kan pai theya kan du chuan 3 by 3 equal to 1 in kan cancel anga 1 minus 2 by 5 ang pon kan ti theya answer kha chu to pa lang in ang reng do na ni yang khan kan lo ziring kan lo ti china nga khatyang simple te te ni basic tak tak zo kan sui kha ni ki dan chang chang te po manga amai ro chu hetyanga kan ti dan hi all sam em hi ai all sam te po hi lo om mai theya asoi fia thiam te chuan in amai ro chu alo hlok pui tu in lo hlok pui thei nan kan kan han ti fe nok nok ani